Sunday ni ania Maple Hill ko pui chung le a che vel chu a re hle a phone call ron ral chuan chung pui nu dozon chu a ti phu chiang kher mai dozon chung kwa te hi Maple Hill a hian an kho sa a an nu ber chuan phone call chu a lo la a hemi ni tang hian phone call an thil hriat chuan an nun chu thlak danglam ta vek mai ne call kal tlang chuan tual tha ching an chen pui thu chu hriat tir an nitlat mai Karen le David Dawson chuan an thil hriat chu rin har san ti hle mai a an fanu Amy Dawson chu tual tha tua rin hlelani a hemi chung chang hi dar ngalin July ram mi cheng te chu a thong hle mai ne chuan chen a khuwa nge chuan kum tam tak kal ta khan thil rap thlak tak lo thleng to thina ne a melan dan mai a nu fel le nung chang tha tak anga lang Amy chu July kho pui Maple Hill a Salian chu ani a Dawson chung kwa te chuan an fanu fel le nun tha tak anga an ngai thisen chhuwa cha ka tui hal minun rong tak alo ni chu rin thiam har an ti hle ani ole tun truma chuan detective ten kim chang taka tual tha tura phlak tak le rilrulam chiang kuang zan lawa an ngai Amy Dawson case an bo zui dan ngai nom tak chu kan thlirin kan ngai thla chho le dona khonga in kan video te min lo like sakin min lo subscribe sak ve zel tur chewin kan ngen masa chewani Amy Dawson tual tha dan jin kong le engwanga nula fel le nung chang that mel tak chu tual tha tunun rong taka alo chuana chan kan chui chho dona ne Amy Dawson hi sang kha zuko som ko pali June thla khan lo pianga ani chau hi Karen le David hian fan nei nge Maple Hill a cheng te hi anin kalpo tonin veng chunga thil thlenga lian te in adin hrepo zung zela a khua lian lawa kong eng kima an nei eng thil po anin ho tonin anin nel hlum hle ani chung ko pa ber David chu July khua science teacher chu ani a anu pui Karen po chu tual chung dam do ina narsina thoka Amy Dawson lo pian chuan an nu pa chuan an hlimin an thenom kho veng te pon an lom pui hle ani Amy nau pan lai nun hi a chan chin phor chho tur vak om lawa kan hria thei zong chu mun re ngai na in mani om nom ti mi ani a tong tam vak lo ni ome a school kal lai tangin miril ru pau khaw takani a an veng chung thalai anga te pon a thai angin in mang thina ne alo puitling chho zela anu le apa chuan an fanu Amy thu oi thaina le nung chang tha tak chu akum rol puite ngai to in makan ti zoka anu le apa thu chu a koy ngilin a zoma an thu pe ka hnial ngai lawa an ngai dan chuan chu nung chang thatna chu ami zia bet a pian pui ve hrim hriman ngai hiala chu tiang fanuan han nei thei chu van nei te po an in ti hle ani ma se chu ti alan dan maya thale fel ang taka alan na phena chuan anu le pa mai pi alama chulai khuwa mi cheng te chuan enge chungril nun le ami zia tak takan hre phalawane a han tleirol chho zela thil engemaw te a anung chang chu adang lam chho tana a kholai nun le a in chung khur nun chu a in ang talo hle ani chu anu le pa te chuan an hra thiam chho tana ma se thu dik le alan dan chu an ring phal lo mai zo ka ni mel hle tum khat po high school a zirtir tu te chuan artwork an nei lain a zirlai pui te ti boya classroom a boina cho chhuwa vel dan zong chu anu le pa ta hne na chuan an report hiala an school art teacher Miss Thornton chuan naupang chu an tleirol chhuwa hian an mi zeput mang le an khosak dan in thlak thin thu chu anu le pa te hrilin anu le pa te chuan boi khuk pui chiam tura an ngai ta lem lawane ma se anung chang le khosak dan chu alutuk ta deuh nge a thian tha tak tak te po chu akianga chuan an om du to lawa thian kom tur po nei ta lawa a classmate te ne na interview nei lai pon
tuma abul hnayan thodu lovani mase mi chuan thiana nei lo chu angai poimo te chiam lo ni in langa an kom doi mo du loi mo anuna har satna thlen pha lem lo mel hle emi nu le pa soidan chuan emi chu rumangoi renga oma amel ngai mel ngarangara thil engemaw lo thlen hun a ngak ang mai hian a om thin thu chu an soya mase puitling chhotur ril ru le mi se suk thlekin thlak vel mai ni tura ngain chuan fanumi zemak tak chu an ngai tha mase hun te aliam zela anu le apa te chuan ngai that lo na lian tak chu an nei chhotran ta ani anu nurse Karen chuan a fanu khosa zia danglam tak chu a vai ta hle baya chu tiang bukin apa David po chuan school vela har satna tole tolo te azota ani emila chuan a rul tok le ka changin engma har satna tolo thu chuan a changa emi pa David hi thil reng reng la jam thiam tak mai ni a he fanumi zemak tak po hi apuitling chhomi zin thlak ni tura ngain eng har satna ma omaring lawani kum tam tak chung suale thim cha tak emi lo bo boi thin tu chu detective se chuan an hai lang dona chu mai chazai dam nun nem tak anga lang chuan thil engema tak chu aril ruwa chuan vai nei ti chu a chiang hle ni pui lai ni a bo ruak nuam tak hnuaya emi luna high school a graduation day an manzo hnu chuan a voi khatna tan rong taka in thana a thleng tatlat mai Mabel hila khwalpang zina ronzin Michael Grant chu khopui dai fema thingmun hnuaya chuan a ruang chhara ni a hroka chuan na taka chemte zai ni a hetinga in thana rong tak hi tun main helai rama hian ala thleng ngai lova chu wang chuan aram mi puita chuan makan ti in abara khai hlom hle ani police na chui tu ta chuan angai nan hrelo hle a he in thana hi tir chuan tual that tu chu tual chung law mi ni chuan ring lawani chumi hnu chuan nu chui tu ta chuan ruang dang chu an chhar chhole ta nuala ama mai in ngak pitar pakhat chu a chenai na thia charania ni patlai rol pakhat po an khokiang loka luya ruang charania chumi hnuwa nuwalai tak pakhat chu chume zorna bula motor dana chuan vi hlum ni in a ruang charani bokani atlang poin heng ruang charte hi zangai na telmi alawa an nun na lak sakan ni hloma chu thil thlenga wang chuan aram mi puite an chi a in tuma zan chuak ngambo an om tamang lo hialani he thila hian chu thil te tu chu emi ni chu tuma chuan an ring hau lawani emi chuan college zo fel hnu chuan anu le apa te in chu chhuwa sana an khokiang loka university a chuan a luta apuitlen hnu po chuan university a kalpui te chuan mai che fel nun nem zaidam ti chu an soidan le an rin dan vekani a azirna ril ru pe in alan dan mai chuan nun pa ngai tak a hmangani mase investigator te chuan a hnuwa emi chuan nun pahnia nei ti chu an hra chuak ta a in lama chuan fanu fel thoi tak agin a khosa a pon lama ero tual tha hmang ni in ami tha tur mel reng rengin huna hmanga tual tha chu a zain nuama ti hle ti chu a hriat ani November thla aloin her chhuat chuan emi chung changa thil than khat chu hailan ani ta ne anu le apa chuan chumini tang chuan an fanu chu khosak dan atangin a chezia chu makan ti tran ta hle a anu le apa te chu a en thadu lova in khata cheng dun vekati lo chuan mi sang hlak angin a khosa a tun main chu tianga in chung khura la khosak ngai lo wang chuan anu le apa te chuan makan ti hle ane ni kha chu pa David chuan emi khum address chu ti fai saka apa chuna ruma ti fai lai chuan a khum hnuaya chuan lekhabu savun kom duma siam tereu te chu a chhara
a han keu chuan tual tha dan kim chang le soi fiana ti chu alo in zia kal tamai emi hian a tual tha dan le ami tha tur a ve thlem dan te tual tha nuama ti zia te a record thina tual tha deiria nei deuh thlapani atira chuan David chuan a fanuruma thil hmu chu fiam thu ni a ringa thu dik ni tur chuan a ringam lawane ma se David chuan chung zong ziak tu chu an fanu emi nge ti chu a kot zong chal tluk chuan a hrachiang ane angai chu thalo tran hle a hun te liam zela dozon nu pa te chuan thu thluk na siam har satak siam lo thai si lo chu an ma chon taran mai ne chu thil chu an fanu ven him nan chuan an ti nge ngai dona chu mi hnu chuan ruang chu chhar ani ta zau reng box si nen chu wang chuan thu dik le an thil hriat ang te chu an zep rei thei ta lawane zan khat chu an nu pa chuan thu thluk na siamin police ta hne na chuan an report ta roya ma se chu chuan an chung ko bo ruang nuam tak ni thin kha remhuna chan tir zo ta ne pa ber David chuan a thil hmu le hriat ta chu police ta chu hril fai ta vek maya police ta hne na chuan an address kim chang hrilin rang taka police ta chu cha chuak ngalin address lampan chuan emi thozot fia tur chuan an kal ta ngala magdeu mai chu police te an va thlena emi an hruai don chuan chete por lo tang der mi lawa a hmela lungai hmela lang lawa ma se anu le pa te chu rap om zata melin amit menga chuan poisak nei mi lo hmel an hmu thuan soi hiala de athil ti dan le atual tha dan an hanin zo fia lai po chuan a hmela chuan atual tha wanga in chhir hmel reng lang ta chuang lawa oki hniam takan zona te chu chhangin tual tha chu nuama ti zok thu te chu soya ami tha te kha chete pona khongai lo thu chu a soi ham mai thu zot tu detective te po chuan khongai na le leina ta pakhat ma anei lo chu makan ti zok hle emi dozon thu zot tu detective Harris chuan mi tam tak voi tam tak mi sual an thil ti suala in puana lo nei tir to a alo ma chon ve to te chu atlang puin an hlau thonga an thin rim lo le an in chhir ngoi zelani thin line emi chu a hoi hera zang khain a hmela danglam na pakhat ma mu tur nei lo thu chu a soya a in puana pon emi chuan thalai no pang zok te chu anun na lak sang no ma ti thu le a hlim pui hle zok thu chu a soya he salo bo zui to te nen chuan in ang lo ti hle ani a in puana kal zela chuan emi chuan tual tha tur hrim piang le chakna nei ni in ngaya chu chuan chui chua thei lovin a siam ni in a in ngai mau mai a in puana pia lama a tual tha diary le forensic team lama tanga fin fiana la khom te chuan emi dozon chu tual that tu ni zia an ti chiang boka chumi hnu chuan he khesa hian trial an nei ngala ne zona om thei ta chu engwangin nge emi hian tuala tha eng thilin nge hetiang hian anun thlak ta ang atira kan sei to ngin emi hi ma ni om nuam ti mi ani a pon po chuak wak lo hle a ma se sakol nula chang ta dei mai si hi amak tak zetani me bul hi la hian hun kal to le tun hnu thleng pon hetiang in thana rap thlak hi chin chhia tur alo om le lawani ni tin mai chuan court room ma chuan chu in thana thu boi chu relani a ama emi chu mu chak rengin kho chu mi le an ram than om hnai mi te po chu court house ko ta chuan an tling nur mai ani chu ti rualin anu le apa Karen le David te chuan thil thatak ti ni in an shama se an hmela chuan lungai na na men lo chu hmu thaya an tuar hle ti chu alang ani attorney chuan press te ma chuan engma soiri lo tur chuan ti a
mà se an ngoi reng na chuan media lam terin dan le ngai dan chu a hroi sual pha na sat viau zo ka ne engtin nge heng nu pain mangai tak te hian tual tha mang ni turin fan choi len thei jok ti chu mitam takta zona ani nga la tual that tu e ti lo chuan emi lo tran tu te po an om ve nual boka he tiang thil ati na chan chu ril rulam nat na le har satna nei wang ni in an ngai ve boka chutia mitam tak nun na lak sak to nu po chuan in chhir na le poi ti na ati lang lova tual tha nuama ti zawk zete a soi ta deuh dewa ril rulama boina a nei zia ati lang chiang ni in mitam takin an ngai dan chu an soi chuak ve bawk ani he ngai dan awang hian ho tulam te chuan ril rulam zirmi te kota ril rulam har satna nei ni le ni lo chian turin an thon nga la ma se tual tha dan tur arwa man theina le fel fai taka a che thiam na chuan mi a ani lo zia tar langa chumi hnu chuan jury te chuan emi chung changa chuan thuthlung na siam turin darkar ni vel hun chuan mang le a chumi hnu chuan a thil ti zong zonga chuan in chhirna le poiti na pakhat ma alan tir chuan lo wangin emi chu thiam lo chan tir ani a perola chhuwa phal sak ni lovin dam chung tang turin gorgeous chuan atita ne a chung thuan rela thuan soi lai chuan emi do zon chuan chhete pon in chhir hmel le lungai hmel lan tir lova adin ngai ding rengin a mel ngai mel tlok tlok mai ne traila zo a thiam lo chan tir ani hnu po chuan thuthluk na chu eng he huwa ngai lo ti chu a chiang hle an fanu ke theidoman dom an duat em chu tual thatunun rong tak ni turin an choi sei liana atira an fanu tual thatu ani ti an hria chhuah lai khan thu dik chu haiderin zeb hlen ta se mitam takin nun an chan pha nge anga ma se nun hi a hlua an fanu nge po ni se dozen nu pa te hian an ram tan thil dik tak an tingam hi an huai sen hle ani ma se emi nu le pa te chu an fanu chu tia tual thatu ni a man ani ta ka chuan khotlanga soyan hloin nunglama an rel zuya mebul hil mi pui te chuan an dem zia chu an soi chuak na sa hle a chu thuleng wak vel chu ngai thlak hrom ti in mundang ram dang hlatak tu dang ma ina an chan chin an hriat lo na hmuna chuan an pem ta dai mai ani